Hei hi Pu Zemawia Serchhip Zikhlum hmun a ni a. Helai bikah hian Zikhlum hi bi sing thum atanga sing li inkar a nei a, saw sawtah sawn an seng luih luih a ni chinah ka va kal a, bag 21 an lo pack mek a zikhlum bag khatah kg 50 vel an pack a, helaia sing thum sing li vel a neih bakah khawn hetah a thlang lam khu an thlam an thlam a ni saw saw an thlam thlang lamah khuan bi sing nga vel a la nei bawk a tichuan zikhlum hi. Bi sing kua vel a nei a, tui sprinkler maw te a awm a, hei tui tap te pawh a awm diah diah a tichuan ehh he an zik lum hmun chhakah hian kha aw tlaiah hian tomato tomato an lo nei leh a tomato pawh hi hei an vawiinah hianin hei an seng lian tham a an seng tum thumna a nia. Quintal 60 an lo tawh a, an tomato rah hnem dan chu pui tak a ni. Helaiah hian bising a kai lo an ching a, mahse buru tak a ni, bising a kai lo va, quintal 60 an seng ta la rah nasa mai a, hei hmin mek te la hmin tute hei pawh hi tun lawkah an seng a. Pu Zemawi hi helaiah Serchhip pa pawh a hran pah a zik lum thar hnem thin a nia tin tomato pawh hei kumin phei chu a lo thar nasa hle mai a ni. Heng hi vawiin nia tomato an seng Aizawl a thawn thlak tura an pack a ni a case khat hnih thum li nga ruk sarih riat kua sawm sawm ka sawm leh sawm sawm panga sawm ruk sawm pasarih sawm riat sawm pakua case box sawm pakua plus an la seng mek a hei a chhunga hi heti zat hi a awm mek bawk. Hma lam zawngah khan quintal 60 vel an lo la tawh a 60 plus a nia chuan vawiin ni an la nei khan quintal 70 chuan bawkbawn hi khilai mat kamah khan an lo la nei leh fo va bawkbawn pawh hi an lo seng hnem tawh khawp mai. Helam zik hlum hmun hi nichinah a tira ka sawi tawh khan chhak lam a nia thlang lamah khawn hei aia zau hi an la nei a heta tang hian trip 20 kan la chuang tawh an tia trip khatah hian quintal 20 a kal tlangpui. Tih hria ila, hei aia zau hi a thlang lamah khuan an la nei a ni.